Lalpa duh tak, ka chunga i that zia leh ka tana thil tha i tih zawng zawng avangin lawmthu ka rawn sawi e. Ka lungngaih ber lai leh hnehna ka chan lai pawha Pathian tha leh ropui min awmpui rengtu i nih avangin ka lawm e. Thesalonika bunga chang 18 ah chuan engkimah lawmthu hril fo rawh u. Hei hi Isua Krista ah chuan Pathianin in tih a duh chu a ni tih a inziak a. Lalpa ka lawm thiam lohna thinah te, ka nunin a chawimawi tawk thin lohna che te min ngaidam ang che. Second tin mai hi lawmna tur hlir a ni a, vawiin ni thlenga chu nghei lova min siam te, kan mamawh mai ni lo, awh zawng thlenga engkim min pek avang te hian lawmthu ka rawn sawi e. Harsatna te pawh malsawmna ah i chantir thin a, Pathian rinawm, Alpha leh Omega, A hmasa ber leh a hnuhnung ber i ni a, min chelh rengtu leh ka nun awmzia awmtirtu i nih avangin ka lawm e. Ka nunah mi tam tak i rawn tir a, a then chuan min phatsan a, a thenin mual min liamsan a. Chutih lai pawh chuan nang chu i ngai reng a, ka lungngaihna leh hreawmna min ngaihthlak sak a, hna min thawh sak reng avangin ka lawm e. Tluk chhiatna chhan tur tam tak ka neih lai pawha min chelh tlat avangin ka lawm e. Isua Krista hmingin. Amen. Psalm 69 chang 30 Pathian hming chu fakin ka zai ang, lawmthu hrilhin ka chawi mawi ang.